Cowboy thun thu ngai enom tak mai. Write the Man Down in Mizo chapter 10. Luimong ruam lam chu panin Whitehall dina chuan asakor chu Atlantir ta chiam maya. Atlan na kong chu bong rual tlat na hnu ani awangin asakor niak po chu chui chi rual ani lova. Thui fe Atlan hnu chuan a hlau na po chu tlemin alo nep ta dewa. Englai ma a in thla dul to lo turin aril ru asiam nget ta sau sawa. Texas Rangers sovin ama anron zon thu bili dekitan ashil laya amang anzia kha ala hrenga chu wangin englai poa in ring renga om atum to ani lui ruama chuan thui fe akal hnu in lui kamual te po chu alo phar zau ta a ti chuan jesi an ashil angkhan bong kong trum lampanin lui chu akal santa a jesi khan Ranger so kha alo chel khomuang ani nge yang Kema khan riak turin alo som hlotling te po ani mei thei bok Jesse Evans sale akum zat mi hring nunna lo la to bili dekitate wangin anunna him le ta ani sathang kama ezong trapper putar chuan Whitehall dena chu ngun deuh mai hian a han ena tlang chi pa ka buk saka thlasik chunga thangkam turin kakal dona idu phot chuan local vero a han ti a Whitehall dena chuan classic lai chuan vurin adang thin che em ati a putar chuan te reng mai ma se vur chunga kalnan phekhok chi hrang hrang kanei alom savom le sathar po atamasin nuam iti khopang ati a Whitehall dena chuan ibuka chuan midang an local ve ngai reng reng em ati le a putar chuan tuma an local ngai lo tlang chip sang taka khian ani a tuma an local pe lo ti in achanga Whitehall dena chuan tunge kani po ihrisi lawa bili dekita emo rel rok wanga tlan bo emo misual lutuk po kalo ni reng mai theyasin a han tile a putar chuan a the phei chu ni theyang ma se inilo fapa kanei ve a ladam se chuan nangma ang rual vel hi ani to ang enge ingai dan I local donem ati a Whitehall dena chuan ka local ve nge yang hlo po ka phut lo tho tur iti apiang chu ka thok zelang ati a ti chuan tlang chip lampanin an chhota a Whitehall dena sakore ro chu tlang bul lui ruama an hmut chia ta a ni ni lai tlang panga an lon chho hnu in putar buk sak chu an thleng chhota a an hnu khu bo turin vur alo tla boka Whitehall dena ril ru po aha dam dewa tlang chi pa chuan nun dan thar dang lam tak mai chuan anung tranta a thingte akita a ek phela buk te chu theiang tokin a chei thra a tin classic chunga e tursa a mu apiang chu akapa anda khol zela ni tin anwak chuaka hun rei tak a om hnuah pe chuan a taksa po a thra in a chak ta em a ni pui alo thotran ti in tlang chi patang chuan an chuk thata a lui ruama Whitehall dena sakor hnut sia po chu alo bo to nge a ma se hun rei tak ke a awa vela wangin har sativak lavin putar nen chuan ke in an kalta a Santa Fe an wathlenga putar nen chuan an in thenta a tlang chi pa rei tak a oma wangin Whitehall dena chuan danglam hle in a in hria a tin a khabe hmul po rei tak a me lo awangin a sei to hle a da thalanga a in en masak bera tum phei chuan ama le ama po hriat harsa a in ti hiala tunge ani in thup nan thadon hle a hriat awangin a khabe hmul chu a zuwa hlen ta nge a Santa Fe atangin khothlang lampanin akal zela maripas khua a beram vengin a in hlo fa a chung lai vela a om lai po chuan puak ruk phoile ka chu azir chun zom zela khopakata re om du lovin Arizona ramsang sang chu afangkwal zela kumhni lai awa nu in takson khua athlengta a chu khua a chuan rei fe a oma chu mi nu in Tombstone khua apan le ta a chung hun lai chu Tombstone khoro pui wang lai tak ani nge rang kachak lai chu hun lai
mitinin lai chua tuma an be hun lai ani a Whitehall den a po chuan atum ve ta a awan nei lava hun rei vak lo chungin dollar sang tam takhurang kachak chu alai chuak ta a Tombstone khu a om lai chuan Bart Cage saloon a na athok ve a chuta thok ve tho dancer pakhatin Whitehall den a chu angai zonga Whitehall den a chuan chu nula chu akhungai tlat boka gambler pakhatin nula chu ati buai awangin Whitehall denan gambler chu avawa gambler chuan puak ruk achua Whitehall den a chuan aka phum nge nge a mi in ama chu an lo hrezau dewa tin a hming po anu hming choin Brandon ti in athlak to a Texas atanga local ani ti an hriat awangin a hming bula Tex ti an bela ti chuan Tex Brandon ti in an kota ani saluna chuan buaina a om awangin Whitehall den a chuan mi pathum aka phliama mi pakhat aka phlum boka chumi awang chuan mi in ama chu an hrezau sot hle ani ti Whitehall den a chuan a hria a ti chuan Tombstone khua chu a chu san le ta a ramdanga akal ta zela hun rei tak che namu mal nei lova awa vel nu chuan Whitehall den a chuan a han chut chianga apa simbela thi atang khan kumnga lai alo ral to ani ti a hre chuaka ti chuan Arizona ram chunga awa kwal hrep nu in mun nuam deuh mai hi awa thlenga chulai hmuna chuang ko boy then katin ria mun an lo khuara an zinga pakhat chuan cho ei turin alo som hlava cho an ei lain ama som tu chuan tlangwal tunge ihming ti in azota Whitehall den a chuan Tex Brandon a kani alo ti a chupa chuan in hlo na tur zong em ni ati a Whitehall den a chuan ni e in kianga te hian thove theini se ka tingot mai alo tile a chupa chuan apoi ngot mai kan pu hian adu tok alo ruai man to si a Driscoll apoin mi arwai ve thina ma se mi thar chu arwai du tlat si lawa ma sunan huaya thola chu a foreman swal ema a hre om lutuk boxi chu wangin pencaro a hne na alo chuan tho na tur om lo ma se pencaro ala in hlo apethei boxi lo atita a pencaro a ming a hriat vele Whitehall dena ril ruwa thil tam tak aron lut ngala ta chuan pencaro a chu tunge ani ti in azota a chupa chuan pencaro a chu Texas mi ani a helai ram Cedar Range a hian tun ma kum nga vela khan alo lut ve a ram thadeu mai bon break ata chu alia ma se heng lai ram vel khi a khriat chian ma in bong sang ni vel le sakor za ni vel alia aram le chu a train nim hringte atam em maya ma se van duai thlak takin athil nei zong chu an lak bo sak tavek ani tu ma min ron ati lai mekin Whitehall den a chuan tu ten molak sak alo ti thuaya ani chuan rustlers tele sakor ruk mangte an niber ati a has knife outfit kho po in tam tak chu an lak sak ve ang chu baka heng laya ram nei tu miswal tam tak te po in an ruk sakin ka ring ati ta zela Whitehall den a chuan kalome ma se tunge ini ati a chupa chuan kaming chu Losford a ani a Oldsbrook a foreman kani ati a Whitehall den a chuan makti deuh mai hian Oldsbrook amo a khanti a ani chuan ni e Texas mi ve bok ani asin alo ti a Whitehall den a chuan tunge a hming iti kha pencaro iti ani om take chung kat leina te aneyem ati a Losford a chuan nupui fanau te po aneya an fel em mele ngala anupui ba ka fa tlei rol kum som palimi ve phir aneya fanupui tling to pakhat anei bok tin phir te chu mi pa le meichia an ni a tin Arizona rama alo lu nu a fa pani dang anei bel to bok
nuam sataka khusathin kha tuna chuan an re thei ta hle ani na thok tu hlo pek tur po an nei thei to lo ni in alang ati a wait hold na chuan ani tak chu mole an fanu upaber chuan pasal anei to em ati a Lotsford a chuan la nei lo ma se a mel chiat wang chu ani hau lo mai heng la ya hian ran rual venga in sual a in Jack Quailin Pencaro iwanga in sual an tam zok ma ani pasal tura du tuma anei lo ni inalang ati a wait hold na chuan ani le an ranch chu engtin nge ka thlen theyang ati a Lotsford chuan lemziak mewin Pencaro ate ranch thlen thei dan tur kong chu a hrilta a wait hold na chuan engtia hlange ni ang atile a Lotsford a chuan mel som thum vel ani ang zan in chu heta hian riak vela naktuk zinga ikal mai donia ati a wait hold na chuan kalome kariak ve mai ang atita a Lotsford a hote zinga pakhat chuan boss zan ina entir ngal mai la a thazok lawang mo chuti lo zong bena hian Jack Quailin Pencaro i mel that zia asoyanga cowboy narantan be se chi ani lo zia te asoi man hlo da ange fiam thu hian a hanti a wait hold na chu angoi renga amit thla in puan in phena tleirol pakhat ding lai te a mel la no pangle dom tak mei te amit meng te chenin chiang deuh mei hian alam hu thei veka chutia ango reng lai chuan cowboy pakhat chuan ben nula chu engtiang khopa mel tra nge ani chia min hril ve te ama kala mu ve silwa hriat ka chak ve riawania aron ti a bena chuan a mel that zia hril dan tur chapo ka thiam lo ama chu i mu ve phot anga yani nula sang tok ma se sang lu tuk si lo hi ani rewa atak sahan nal zia mai chu ake anga no le nal chu ila mungai mi lawang trum khat chu lam na tlai lam kor a hlai ka mu a adar le aban le angong zong ka mute renga boys nal takhi ani rongot mai ani cowboy naran mu atan chuan a hlultuk ma in ka hria a mel tuka pangpar moi hi kala mungai lova ma se chutiang pangpar chu min hriat chhuah tir tlat boxi a khe khan sen that zia la chu a muto tan chuan fo atana it om ngoi ani ma se a fo thei si lo o amit mengmol mei kha tui thuk tak thlaengin a chhun ang hi ani atita du a cowboy zinga pakhat chuan ben Jack Quailin Pencaro ichu ingai zong ve mi lo ani lo mi nui chung hian a hanti a acha na thu ngai thlovin wait hold na chuan asakor chu akaya kem omna pia hnim hring huna akal pui ta thuaya asakor jin chu a phela a thu chol ta a thil dang ngai to in a thut na huna chuan khothim thlengin a thu a atopa chuan aril ruwa thil mak tak alo lut ta ani tun ma a aril ru ti buai tu le a hlo thon na zong te chu thok le khata alo kiang ta vek maya helai mun Arizona ram chunga hun pakhat hian ama chu akawani ti ngai to chuak in a in hria a tuna hian Jack Quailin Pencaro i laka alei batlak na hun rem chang tak chu alo thleng ta ni in a hria a Jack Quailin pa in amamo ber chu mirin om thil chin chang hretok tak le poisak nei lo tak ama pui thei tu tur ani a Pencaro an amamo chia chu wait hold na hian ama chuni in ain ngai bok ani tun ma a zona tam tak ama a alo in zo thin te chu angai to chuak ta zela anu pasal ni lo midang laka engwanga lo piang nge ani ruk ru le outlaw simbe lakha engwangin nge amanga ya atop thlenga abula akhosak ano pante ta anun chu engwangin nge huat na te hlau na te fim khur na te tlan chiat na tele hriam hrei chelek na hlira akha ama tumwang po ni chuang lawa heng lai mun khera hian engwangin nge hruai thlana a om athi don tre pina pa khan engwangin nge thu a in tiam tir
heng zong te hi mal som na in thup alo ni hi atiril ruta a heng thil te hi tuna naro pui tak ka tho theina tura min buat seina alo ni hi mipa anga om thei tura min siam tu tleirol pakhat wangin heng thil zong hi ka chunga alo thleng ani hi atiril ruta a Losford an kong ako mo to awangin Whitehall dena chuan harsalo takin penkaro atirans chu awatheng ta a ranch in malama chuan bathar sei deuh mai hi a oma chumi kota chuan azin pha sa in sakor tam fe hi alo in thlung boka tin cowboy upato tak hian cowboy dang sakor chuang te chu alo vin kual meka Whitehall denan an bul hnai awathlen chuan cowboy sakor chunga chuang te chu thinrim om fe hian an langa Whitehall dena chu nial om lo fe hian an lo mela mei che o ti hriat tak hian kapa so tunge ni a han ti a apa chuan tuma an nilawang pakhat dang alo kalbel le ani mai ati a Whitehall dena chuan sakor chuang te chu ngun deuh mei hian a han ena pahnih te chu lano pang hle om hian an langa an thin chiat mel em boka sila engma keng lo ni hian an langa a pathum na chu upato tak mai zur tap mei verther om tak mel pu hi ani a apali na chu meng thip tak mel chezet thi ani a anni phani chuan puak ruk an pai ve a pakhat zok chuan urba hemi khwal hian min en nin khuna chuan engwanga lul ron chuangam nge ani khi asoidu mein karing a hanti a urba chuan enge idu ti in Whitehall dena chu a han zota Whitehall dena chuan nangma kha in zotla ani mai alom ti in alo changa urba chuan kalle ngal tura ngen tur che in keima hi ka in ngen me kani ati a an pali chuan hlau tur an om lo ani ti Whitehall dena chuan a hrechiang em a chu wangin zampo azam che ei lo ani chutia anin mel reng lai chuan ranch in atangin mei chapakhat hi alo chuak ta a mana puanin chunga ama lo thukrutu kha ani ti Whitehall dena chuan a hrenga ma se kha tle rol kha tuna chuan nula puitling alo ni to ani nula chuan kapa anzingami ani ve hleine mole a hanti a apa chuan ni velo ma se an in angvek tho alo thleng nunga piang an sual zok zelin ka hria ati a mela chuan beidong a kotopa tangti hi a hriat ngoi maya Whitehall dena chuan penkaro enimo ti in a han zota chupa chuan ni e penkaro kani enge idu rumzet hian alo ti a Whitehall dena chuan in hlona ka zonga Oldsbrook foreman Losford an inena kalturin min ko mu ani ati a penkaro achuan Losford ane in thianna pakhat ba kan nei lo alo ti a ma se nula chuan khai a kapa Oldsbrook ane kanin ngei lo hnu po in Losford ane chuan kan la in ngei tho alom alo ti a penkaro ero chuan a chilwang mai mei che ani mi khwalpa Losford wangot chuang kanena itlatum chuang lawang ati a ama ala hria nge hriloti afi adu awangin Whitehall dena chuan nula lam chu a hoya alukhum chu a phokta a lung oilo tak chungin sakor chuang pali te chuan penkaro ate pa fa le Whitehall dena chu ngoi reng hian an lo thira Whitehall dena chuan a fanu hi inimo ti in nula chu azota a nula chuan ni e Jacqueline Penkaro e kani ati a Whitehall dena chungun deuh mei hian a ena we da chuan ka hming chu Brandon ani a heta ka thil ti tur chu nangle ipa pui hi ani atita a makti om deuh mein nula chuan kapa le ke min pui turin mo heta hiani local a hanti a Jackie atu soi hi oi du su min bum tur le min rok turin mi tam tak karwai sual to ti hi theng hil su anma ani angkha ani lo vek pu in nangma be sia local ani photang ati a zakde ulek chungin nula chuan kapa
he tlangwal hi isoi ang chu ani ve thein ka ring lo ati a wait anena thung chuan kapu min pui iduna awangin ichunga kan lom tak zet ani ma se eng ma tho tur kan nei lo ani a han ti a wait hold den a chuan lady itu soi chu oi thei turin min ringem ni khril kher ngai lovin in ran chian enge amamo chu ka hre thei ngal mai asin ati a nula chuan chu adik nge yang ma se midang ruai turin kan nein atlin ngang lawani atita a wait hold den a chuan chu po ni se kom ve thawang ipa hian tu ma ring ngam to lo ni in alanga ma se nang hi chu ilano panga beise na po inei turani min ring mai ro heng mi pali te hi in melma an ni le ni lo tal min hril turin ka ngen che ani atita a cowboy thun thu ngai nom tak le man layami ania uluk takin in lo ngai thale donia chapter 11 nula chuan kan melma te chu an ni nge sin bandreka polte jingami an ni hi kapa an buma tun thleng hian thil ngiat an la nei ngam ani tun truma po hian ati lai mekin urba chuan meichia ngoi mei ro chuti lo zong ipa tan hian apoi thui hle ang ti in alo wawa wait hold den a thung chuan kalome miss pencaro ka hriat du chu ka hreta tuna chuang kalo ngoi ri anga heng mi pali te hian ipa kha an lo hnial mek ni in ka hria a chhun zom le toro se ati a urba chuan heta om ve reng hi itum animo heta tanga ka hno bona tur che hi engin nge min dal a han ti a wait hold den a chu zadeu mei hian a han nuya tlemin asir lama a in son ta hreta urba thiante zinga pakhat chuan urba he pa hi chu boipui du su hun a hek mei ani nula laka tlak tlum atum awangin alo beng cheng ve mei ani dem phei chu kadem te chiam love ma se a hlo cham chiang te ang chu a han ti a urba chuan pencaro kan pu chuan do theina atla cham to hle a keini po in rei kan do to don lo dreka dollar sang khat ibat kha thing tur che in kan lo kala kan hon ngei buk don ani atita a pencaro achuan dreka dollar pakhat ma ka balo heta abong hnut chhia man let ni atam poisa ka peto ati a urba chuan chu isoidan ani ve meya heng lai rama hian I thu ang bokin dreka thu po mi in an ngai thlave du tho heng lai vela hian ro rel tu le dan po a om mu mal silwa chu wangin in pani in kara ti fel mei chi ani ang I ho tela in an ban san zo to si che a I chan chu a chaw hle ang atita a pencaro achuan min ban san iti animo atam zo khachu heng laia rustlers tenena in thurual vek an ni kha rin tlak tu ma an om lo midang tela an ma ni ta na thil thalo ti tu puingam an om hek lo ati a urba chuan pencaro itu soima sa chu kalom lo hle mai kaming ti chia tel itum animo ati a pencaro achu angoi tatlata chung mi pali ta chu a hlo wanga ngoi tamai ani chu white hole den a chuan aring chi alawa ma se anin hnial thui zel chuan silai chelek angai don si a athi pha hlo si chuan anupui le fanau te chu angai tu awangin ngoi achu nibera white hole den a chuan aring ani po ani nge yang chu urba bok chuan pencaro sum chu min pedonem a han tile a pencaro a chuan chu tiang zat sum chu nei ma ila drek a chu ka pi chuang lawang ti in a changa urba chuan poisa ine ilo po in isakor tal sumole isakor rual khatlalai kha kan hmu a ibong rual kan khal fal tenen khan ilei barul na chu adai mayang ati a ma se pencaro a chuan ka pedon lo vin zet khian alo ti a afanu chuan kapa in sum ram ro aron ti a apa chuan Jackie in chunga lutla
heng mi te hi du to kin kan hau te ang ati a ani chuan kalut don lo idu le ka om lai hian hau meiro idu lo le keima talin ka hawang ati veta a urba thian pa chuan ente urba a o amoi iti ve lo mo amit meng te hi han ente a thok zonga a om pong te po hi noi chung hian aron ti a chu pa chu white hall dena chuan room zet mei hian a han mela ma se engma tilo turin a in sum shama chuti chung po in chu pa tha adu na chu aril ruwa a nget man hle thomai ti lt riat takin urba chuan ani tak khimale ti pa in bathlar kailona chuan alon chowa nula chu ngei omdeu mei hian a han mela nula chu akim ki choi maya urba chuan jackie idu phot chuan ipa hi i chan chuak theang itan ati lai mekin abianga chuan nula chuan na deuh mei hian a han beng thuai meya urba chu atlu thela abiang chu adoma soitum engemonei hian alanga ma se asoi hma in nula chuan ka hlaumi lo che ania kaka hlum hma che hian kalbo watro kaka ngam lo che ring hleksu bandre ka chan chin chu kapa in a hrevek mi bum mang rukru ani ti po tu man kan hailo nang le a hote zong po man ruwa bol hlo om khom vek in ni atita a urba chuan e heu i pawrau hle mai kati ipa in asoi ngam lo zong po nang chuan i soi ngam vek mai animo ati a pen karo a hna thung chuan i bong rual le sakor te chu kan la don i fanu no chizuari po hi zul ngun deula ini hlo hle ang a han ti a bathlar tang chuan a chuk thata a ma se tual zol azu thlen don trep in akong dal tur ngatin white hall dina chu alo dinga akut veilamin urba o ma chuan na deuh mei hian alo nam let vak maya a hnena mexican mai mompa isoi tur isoi zo to boka ka soi tur hi ngai thavero le a han ti a pakhat chau ni si in a han vo ngam chu urba chuan mak ati hle a athin po arim hle boka white hall dena chu room zet mei hian amel tareng maya boina alo thleng ngei don ti hria in pen karo achuan afanu chu in chunga lutwat turin atira nula chu in chunga chuan atol luta ma se kongka chu akhar du chuang lawa in chunga tangin pon lam chu athlir ta thowa wait hall dena chu urba le athian pa machonin adinga reivak lo an in mel nu in urba chuan adin mun hlau omzia chu a hre chuak thuta athian pa hna chuan bill kan ma ading hi ati man chowa athian pa chuan akut athlak thla a apuak ruk achu tamaya chet chu acherang kheramai ma se acherang tok lo hret ani akuta puak ruk aron zuang chuak emoti mai turin white hall dena chuan apuak ruk chu aphoya amet puak tangala bill achu hnunglama a eu ora sakora tanga atlatur chu athian ta phani chuan an lo vuana ma se azoi boxi a ari em awangin an thla le tamaya tual chara chuan atlathum ta truk maya urba chu tlemin a hnung tola athian pa taksa chu awara fu thel nge a bila thi sual chu a khur ta chiam maya chu amuin urba chu azam ta em maya adin mun hlau omzia po a hre chiang ta hle ani white hall dena chuan apuak ruk lakhuwat vat chu a huma urba chuan a beilet vengam don nge don lo ti ngakin reilo te a han ngak ri a ta chuan urba ithian paruala ka hlum mai che hi kadua ma se pen karo a fanuhming za thlak taka isoi chiat awangin ka hlum ngot che hi atokin ka hrelo ani a han ti a asoi zo rual che in urba maya chuan apuak ruk komin awahem thlor maya urba chu atluta a urba chuan bok khup chungin min kap lul su kathu soi zong kha kalikir re veke bok khupin ngai dam kadi lang ati ta chul maya
ma se Whitehall dena chuan chance nei mi lawa thi idu lo chuan ipuak ruk chu vatla ani mei ati a urba chuan kadu lo puak ruk phoi thiam le gunfighter po kanilo ngoi ri ro Brandon min ka pri su ti in angen ta a muang changin a handing chuaka adula Whitehall dena chuan puak rukin avanora ka ngal mei tum ni hian alang bok chi a urba chuan Brandon min kap su bong rual le sakor zong zong kha ka hnut chia vekang bandre ka thil ti sual zong ka puang vekang ama awanga heng thil hi ti ve chau kan ni nula hi nei atum tlata anei thei dan kong sang angai tu awangin heng thil hi min ti tirani engkim ka hriat chu ka soi chuak vekang a han ti a Whitehall dena chuan puak ruk chu akawa urba dula chuan a puak ruk morin a han nor le sova urba chuan min ti chu min kap lo ram ro ati a tlemin a han hnung tol le a tlotur ni om tak hian a han eu ora a puak ruk a chu ta ngala chuti lai tak chuan urba oma Whitehall dena chuan a kap ta a urba thian telam chu a hoya an hna chuan heng mi pahni te hi an sakora phuar bet ula kalbo pui ngal ro u atita a anni pahni chuan bil la chu a sakora an hlang kaya urba sakor po chu an vakaya achunga urba chu an hlang kai le ta a anni pahni po chu an sakora an chuang ve ta a Whitehall dena chuan tuna chuan in hmel hi ka hreto a kanin mu le khuna chuan silai in nei lo ka ngai tu to lawang ka kap cheu ani ngal mei in hria em in pu bandre ka hnena urba hian enge asoi in hria anga in pu thil ti zong urba hian apuang vek ti in hril donia tax brand dona hi trong lo turin in pu chu hril ro tuna hian kal ngal ro a han ti a anni pani chuan manmo takin an sakor chu an kaltir ta a an liam thlengin Whitehall dena chuan a clear zuya ti chuan ranch in bathlar chu muang changin apan chho ve ta a thil omzia engkim lo mutu penkaro apo chu bathlar thutlenga chuan chaw om deuh mai hian a thu a tin pindan chunga tangin Jack Quinlan penkaro ipo chu alo chuaka apa hnunga alo ding ve ta boka Whitehall dena chuan dula chu en chiang du lovin apa hnena penkaro Texas mi chung ko pa ngai tan Arizona ram hi ral muang taka chen na chi ni in ka ngai lo om zenei tak hian a han ti a penkaro apo chuan aningot mai Arizona ram hi ral muang hle turin ka ngaya ma se aram chunga apo aral muang lo lai bera om mun kan khuarta ani hi ati a chuti line pindan chunga tangin tlei rol kum som palimi vel hi alo chuaka apa penkaro anen chuan in an natak an nei nge a Whitehall dena hna chuan Mr. in tu soi zong kha ka hre ka sin phur deuh mai hian alo ti a mela tangot po in Whitehall dena chuan chu no pang chu adu zong tak mai ani a anhena chuan chuti animo khoya khan nge ilo oma a han ti a thut khom na pindana kanu nen rosemary nen no pang pakhat nen kan om alom ti in achanga Whitehall dena chuan min mu si chuan enga tinge min puitura ilo chu ave si lo fiam thu deuh mai hian a han ti le a no pang chuan thu tak deuh mai hian pui che katuma ma se kanu in a phal thlat lo ani chu ba ka kapa in silai khoi reng a phal lo tlat ati a Whitehall dena chuan ipa chu kan la bedun don nia Arizona rama chuan silai man thiam ngei a thulani atita a penkaro a chuan Jackie inu hnena engkim a felvek to e ti hril a hal apo hi hruai ngal ro ati a nula chuan no pang chu akaya akalpui ta a kalpa in no pang chuan om ve ka du asin mole khapa kha kangai na riau mai ka du na po min ati thlengin Whitehall dena chuan a khrezui theya
ma se no pang tong ri chu a hriat thei talawa an pani chawa an om nu in Whitehall dena chuan Texas mi inisi a ifa te silai i khoi tir phal lo chu thil mak tak ani in ka hria Texas rama chengte ti om lo tak ani a han ti a Pencaro achuan anu wanga lo male kanau Glenn Pencaro a hi gunman ani a Texas Rangers reng a khote em mai ani chu helai huna ka hlo chamna bul ber pakhat po ani asin ativeta a Whitehall dena chuan if anu hian anu angin silai chu a hove emni ti in Pencaro achu azota a ani chuan ni chin loka atu soikha isheve alom misual pani te kha kap lo la chuan ka fanu khan akap du tak nge yang ati a thudang an soi tam vak ma in Jack Quilin ichu alo kir le ta a in chunga lu turin Whitehall dena po chu aron som taboka thutna te an ko mu nu in Pencaro achuan iming kha Brandona iti mo kha ati a Whitehall dena chuan ni e ti in achanga Pencaro achuan khoilama tanga local nge ini atile a Whitehall dena chuan lo chuana bul chi apo ka nei lo khothlang lam khi chu ka fang chip chiar hle to mai Missouri khua a piang kani a text ti in min ko bok thin ati a ani chuan Brandon hei hi ka fanu upaber Jack Quilini ani hi kumsum ni pakhat atling ve chi ani ti in ain mel hriat tir ta a Whitehall dena le nula chu chibai anin buka chumi nu in Pencaro abok chuan Brandon Arizona ram hian min h ta vek ani hi a han ti a Whitehall dena chuan chu zong ka oi theilo ila upawak silova ifanu la hi beidong meichi ni in ka mu bok silova hal ala kha a chel mel em bok si midang te chu mu vek kherlo ma ila heng lai hmuna hian in la hlo tling nge in karing tlat ani ati a Whitehall dena tu soi chuan aril ru a khoi em awangin tunge ini chia ti in Pencaro achuan azot ta chot maya Whitehall dena chuan minaran wakvel mai kani ti in achanga Pencaro achuan dil chu taka ka zo che awangin min ngai damang che heng laya midang local thin te hi i ang lo deuh em ani Texas mi kani ve boka chu wangin gunman ini le ni lo chu katan zo kherapo ingai lo ka u nau pa Glenn apo puak ruk phoi rang le kap thiam em ani a ma se ani ai chuan irang zok tun nge ka chanchin hi hril che atita a Whitehall dena chuan Lords Fort ate kema ka wathleng ve a in hlona aneyem ti te ka wazota heng lai Cedar Range ramvela bong vul tu te ming min hril nuala Olsbrook ming po asoi tel nge a tin nang le chung te chanchin po asoi ta zela in hlo cham deuh awanga poi ati thu te bandre ka chanchin te min hril ta vek ani ati a Pencaro achuan chu wang chuan animo ka hnena in hlo tura i local ati a Whitehall dena chuan i hnena thok tura imamo angchi kani ke in ring deuh ani ati a Pencaro achuan ininge yang ti chu keipo in karing ve tho asin ma se ka fanu Jack Quilini chanchin an soi i hriat wanga local inizok lo mo ati a nula chuan zak deuh tak hian kapa iti om lo mai a alo ti a Pencaro achuan enga nge a om lawang nangma ron ti buai tu le karil ru ti hriom tur hian engzat nge local po ka chiar seng to hleinem a then tela misual lutuk an lo ni boxi Brandon apo hi thil omzia engwangin nge ka zo chian lo bi kang ati a Whitehall dena chuan Pencaro ka hrethiam a che min rin hlel awang po in ka hobok hek lo che Lords Fort a ko boy te chuan Miss Jack Quilini chanchin khi chu an soi nual sin ma se a thalam hlir ani an soi an thu soi ka hriat ma in ani heta local hi chu katum atita a Pencaro achuan
bandre ka khote local lai takin ilo thleng tahlawa ka hmu tir chakha chuan ka lom vak lo chea ma se khati chung po a I om lui ta zel kha tuna hi chuan ka lom le hnu tak zet ani ati a nula po chuan kapa Mr. Brandon hian inena tho hi atum lui tlat ni in alang alo ti veta a pen karo achuan ka hnuaya thok tu te hna hlo pek chu soilo khuwa a kaleiba po karul theilo ti hi soi chua po hreom ka ti hle a ma se soilo thei kani box si lova atita a wait hold na chuan ka hlo tur lampang chu ngai tu angai lo Tomstone khuwa a ka omlain rang ka chak tlem ka lai chuak ve a tin tlem ka pe pung boka chu wangin poisa chu ka mamo lo ka puk tir ve zo kang che atita a zakti hriat tak chungin penkaro achuan kan din mun a in thlak don ta thung animo eng ang mi nge kani po min la chiang bok silawa ati mek lain Jack Quilin ichuan Mr. Brandon eng tin nge chung tiang thilte kan pom mai theyang alo ti ve thuaya wait hold na chuan ka poisa in man du don lo chu nangma ani thu ani tunge kani a eng ang mi nge kani po in la chiang bik chi alawa mi pani ka ka phlum hlim hlot alani boxi in tan chuan kanel om fashion lo mai thei ani atita a penkaro achuan mi khwal wak mai angin heta hian ilo kala chung khat leina te in le lo po nei mi alo ni in ilanga Texas chung kwa mi in an roka an bum awangin ingai thei talawa min pui turin ilo kala miswal pani chu ika phlumta ani hi a hanti a chan ngai na akriat lo awangin wait hold na chu angoi renga penkaro abok chuan heng tiang thil thra ti khi chu ka hrefo to thina kano pandeu lai kha chuan ke point ti theive ke in be sei thin ma se heng tiang thil ka chunga alo thlengang ti rin ngai na kala hringai lo reng ani tuna hian pui nga ing ka om tatlat si a Brandon Karanchi en kolla in siam thale thei turin be seina kala neyem ti te min en sak vekang che katangka lanei atanga in siam lian le thei tura be seina ala om phot chuan I poisa po chu ka pu kanga tin ka hnena I thok ngal don nia dik tak chuan thil dang zong a in nangma ang ka kianga thok tur hi mamo berin ka in hria atita a wait hold na chuan kalome thei top ka chuang ati a ti chuan an in rem siam na nem nge nan chibai anin bukta a penkaro achu chuat lai a chuan avei ngawa Brandon mi karin theina hi ka hlau vek to a pathian po hi karing ngam to meu lo ani a hanti a wait hold na chuan ke po I om ang hian beidon chang kanga to mai ma se beidon na khur thuk bera ka lu lai po in engtin emo min chan chuak le lau thin ani ati a penkaro achuan kanu puile ka fa te hian kati tur ti theilovin kongtam taka min phuara ma se mi pani ika phlum lai ka hmu atang chi khan ka beidon na zong abo veka ni chin tluk khan kala hlim ngai mi alo ani ati a Jack Quilly ni chuan khai a kapa nun rong lutuka kan khosak zong a fel lawang ati a penkaro achuan Jackie Arizona rama hi chuan min ti boy tu hne na pia nga biang le lam kan do zel thei lawang inu hne na thil om dan ka han shil ve anga Brandon nen hian lo in kom rau ati a akal san ta ngala an pani chawa an omta chu wait hold na ril ruwa thil tam tak alo lut ngala nula hian ama hi a hria angem ti te hria ni se apa hne na asoi chuak du angem ti te angai tu a angoi tarenga reife an ngoi hnu in nula chuan Mr. Brandon kapa hne na khan dot isoyem ti in azota a wait hold na chuan soilo ti pa in nuna mel chu a enve ta chawa nula chuan aril ru te po mu tlang sak vek ni hian a hrihiala nula chuan chuti keima wanga local chu inilo ti na animo a han tile a white hold na chuan karel ru kheizong tak mi in anti boy chu ti ka hria a
chu wang chuang kalau kal ani ber tu ma ka kal chan bik chuang lo nang le ipa te po in va in karon kal chan ani ati a nula chuan ni china po khan chu chu isoi to a ma se midang te hian min bum jing to ema kaloring hlel deuh che ani khongai takin thudik tak min hril ro heng laya mi te hian ka hming an soi che hle a si ni ple angin min soi thina chung chu i hriat wanga local inilo mo a han ti ta zela wait hold na chuan jack quilin hmel chu ngun deuh mai hian a han ena soitur awan ril ru hle a ama vek chuan ngoi ri te irong kal chan chu engpo lo ni ta se kapa hi beiseina thar iron pe a chu wang chuan ichunga kalom tak zet ani ma se ilo kal chan chia chu hriat ka du tlat buk ani ka chan chin moi lo i hriat awang chuan ka dem thei lo chia ama ero chu thil om dan tik dik tak khril che ka du a i hriat chian to nu po min pui tura ila om du fo ani chuan alom om le zualang ati a wait hold na chuan miss penkaro thil om zia hril kherka ati mek lain nula chuan chu keima awanga local inimia lomo alo ti thua ya wait hold na chuan lost fort a hoten iming an lamrik ma ho atanga local tum to kani tin i chanchin po a chezong in engma an soilo email that zia le idom zia chau ani an soi ati a jacqueline ni chuan chuti ani zongin kalom tak zet mei hela ya hian kumnga kan om to a keima awangin kapa hian cowboy tam tak aban tir to a chung ho chuan min ti buai thin wang ani bera tin bandre ka phei chu achim om le zualani ati a wait hold na chuan bandre ka hi tunge ani chia ti in azot ta a jack quilin ichuan ni lo top ni anga in chal ani ber holsbrook kan online kapa nen an in chara tuna kan omnaram hi a hne na tangin kan leita a kan ran rual tam tak min lak sak to ba ka kanun ati hreom em ani kapa in kan ranch atangin a hnot chuaka chuta tang chuan ma ni po in ram hla a ka kalngam talo reng ani ati a wait hold na chuan eng ang mel pu nge ani atile a nula chuan sang tak le mel chelo tak ngau fe ani kum somli atling trep to in karing texas ram atanga local neve om takin a in soibok khai thil dang isoi to zokang mr brandon ka mu nu i ang riawin ka hria khoya emo kanin hu to lo mo atita a wait hold na chuan engtin a khanti a atiril atrim de usuk nge a nula chuan muto che in ka in hretlat mai haston khuwa sikul ka kal to a chu khuwa chuan ikal to nga yem ati a wait hold na chuan lakal ngai mi alo tu emonen min ngai pol ani ang alo ti a nula po chuan ani mei thei ka mu nu tu emo i ang riawa ka hai pal che ani ang ati veta a wait hold na po chu ngai ngam takin anui ve theita a nulamit mengte a mui mai le atak sapian mangte chu a ma aya ngun zokin a han thlira kum som paruk ani atang nulapa ngai mel mu to lo ani boka he nula tluka mel tha le duam hi ala hungai mi alo ani wait hold na chuan miss penkaro kamel reng che awangin min ngai damang che ti dan moi lo ani ti ka thei ngil thut ani email en hi anuam si a ati a nula chuan kalome ma se rona i mu zet ma chuan mel tra min ti mei su ati a wait hold na chuan ilai zon nu mo ati a jack quilin ni chuan ni e hal anen hian phir ani a rona i tluka mel tra kalum hungai lo amit meng amoi boxi a han ti a wait hold na chuan choti ani zongin kakawa nakhir tak a in ngati na ani don chu nui chung hian a han ti a nula chuan wait hold na tu soi chu alo ngai dang deya ni e i tho tur hi nakhir ber pol atlingang ma se izam mai lawang chumo ati a wait hold na chuan zam lo topang ti ngotin achanga nula chuan mr brandon
mi pahmel ka mu ngot po in ka thin arim to a chu wangin min hrathiam hra mang che ati a wait hold den a chuan chu tiang thila chuan ka mit mei ve na ngai lawang kanau pantet atangin hmeichhia hian min lati buai ngai lo kanu le ka farnu cho lo chu tu ma dang kalangai tu ngai lo ani atita a nula chuan chuti nupui po ilanei lo ti na animo ati a wait hold den a chuan ke himo nei ozong lo mai ngai zong po kala nei ngai lo reng reng meichhia thian po ati a nula chuan Mr. Brandon itu soi chu oi thein min ring emni ilano pang ema email a chebok silo ati a wait hold den a chuan thudik tak ka hril che ani chu ati tlata nula chuan mei chetel lovin tun thleng hian khohar takin ilanung ta ti na animo atile a wait hold den a chuan kumtam tak chung chu ram hnuaya mipa a po apo rober berte zinga kanun ka mangrala khua a kalu ve chang po in kanun hum him na kong cho lo chu thil dang ka ngai tu ave man ngai lo ani atita a nula chuan ani kapa in gunman atiang thin hi in ve em atita a wait hold den a chuan ni e kani awangin ipatan tangkai the ka in ring ani alo ti a jack quilly ni chuan ka uncle Glenn apo gunman ani ve a kanu ti lo midang te hi chuan kan ngai na ema ma se ma ni in veng him tur chuan midang te be let ve angai thin si a chutiang chu inun dan po hi ani angmo ati a wait hold den a chuan ni e man tumin min uma min chang mek zelani atita a nula chuan Mr. Brandon chutiang mi ini iwangot chuan kan in chung a hian ngai nat i hlo lo pha chuang lawang no pangte kan ni lai atang to in Uncle Glenn ale ama anga in le elo po nei lo mangai tu po nei lo chol hadam hun po nei lo te hian karil ru an latlata ka khongai em zelani ati a wait hold den a chuan katan alom ani chu ma se keima chanchin soilovin thil dang isoi to zo kang eng huna emo chuan ka chanchin zong hi kala hril vek mai thei che ani tuna ri chuan heta kalau kal chan hi isoi to zo kang ipa le Olsbrook hi anin nge vak lo animo a han ti a nula chuan nge vak lowe anin nge lo na chan berpo anulat la ya kanu hi an ngai zon ve wangani ati a wait hold den a chuan ipa hian bong rual engzat nge alaneyang atile a jack quilly ni chuan atira kan nei ngai tu chuan engma tham kan nei to lawang bong sang tlem te le sakor zavel chu kan la nei mai thei ati a thutam an soi man ma in penkaro ale midang te chu an ron lut ve ta a hal ale afarnu rona ile anu te po an lo tel ve a hal achuan phurzet main rona i hian engkim a hmuveka ma se atuar zo lova atluta top mai ani aron tiluta rona ichuan Mr. Brandon tun ma chuan kalathidang ngai mi alo asin mole urba ika phlum lai le ti sen chuak kha ka hmu a kathidang tamai ani ati a penkaro achuan hal chu tiang thu chu soi to su enu hian ngai thlak hreom ati emai Brandon cho e photla ti chuan hal a hian heng lai ram vel hi a fan pui don chenia iria na tur pin dan po an lo buat sai sak nga lang che ati a cho e kham nu in hal ate pa fa le wait hold na chu sakora an chuanga penkaro ataram chu an fang kwalta a kalpa in wait hold na chuan Cedar Range a hian bong nei tu engzat nge om a han ti a penkaro a chuan Olsbrook ate Driscoll ate Marshall ate drill ale midang tlem te an ni ang ati a wait hold na chuan heng lai ram hi eng anga zaw nge ni ang ti in azot le a penkaro a chuan adung mel za awang mel som nga vel ani ang Olsbrook hian bong rual sing khat vel anei anga midang te nei zong bel khom chu sing khat vel bok ani theyang alo ti a wait hold na chuan arama zaw si
tuile hnim hring atam bok si tuna in vul lai let engemaw zata tam hi bawng rual ala vul theih dawn ani hi chu wangin bawng sang thum vel in la nei chuan kum hnih vel chungin a letin kan ti pung thei anga kum hnih dang le a chu mi leta tam chu kan tlin thei nge yang atita a pen karo a chuan bawng chu zat zat ka nei to lawang aveng tu tur tu ma ka nei to bok si lova ati a reife an fan kwal nu in rancha an kir le ta a hal a chuan Whitehall dina chu a thlen na tur pindan a ko mu a Mr Brandon Cedar Range a i local ve hi kan lom tak tak ani rona ile Jackie po an lom ti ka chiang phur deuh mai hian a han ti a Whitehall dina chuan keipo inzinga ka tel thei hi ka lom tak meu ani tun china chuan text ti in min ko to ang che tin naktuk zinga tangin izir tur chu izir tran to ang ati a hal a chuan ka zir lai mo Jackie hian ni tin da kar ni zet min zir tira kaning tak takani ati a ma se Whitehall dina chuan a thra ani chu ma se sakor chung chuan te hrui hrual man dan te le silai ka te ka zir tir don che ani atita a chu vele phur deuh main hal a chuan chang atum taraya hal a chuan Mr Tex min zir tir tak takang mo a han ti a Whitehall dina chuan zir tir tak takang alo ti a hal a chu atum ta tal maya chuti lai chuan Jack Quilly ni po chu alo thleng ve a hal a chuan Jackie Texian cowboy a min siam don sin rona i ka varhil ve te ang ati a pindan chunga tang chuan atlan chuak tang hala Jack Quilly ni chuan khatiang tluka hal a hlim mel kha kala hungai lo i lo thlen hlim khan ka pa khan alo be chhle che a keila khan keima min ti boy tura local emo ini kalo ti rok bok che a han ti a Whitehall dina chuan in melma anga min lo en kha thilmak ani lova chan thatak in nei alom ati a Jack Quilly ni chuan ka hlau wangin thil ka ti dik lo ani kapa tran pui tu tur tong tra in ka dil thina ka dil na kha a hlo tling ta ani yang ti na chang ka hrelo kha ka ti sual na sa ani ati a nula thu soi chuan Whitehall den ril ro chu mak takin a khoya a hne na chuan e chung tiang thil te ilo dil ani mo a han ti a nula chuan mitmeng danglam deuh maiin Whitehall den chu a en ringa a hne na chuan kapa pui tu tur hi dilin voitam tak ka tong try to a kalo be dong ta hiala tuna thil lo thleng zong atang te hian ka dil na min chang ani ti ka hre thei lo hi ka zak ngot asin heng lai ram nun hi ro te ma se thisen in chua lai kher hi chu kala hungai lova min buala vekani ati a Whitehall dena soitu hrelo chu angoi renga nula bok chuan Tex Brandon heta ilokal hlau hi kalom tak meu ani kumtam tak chung ka thlir let po in tun hi ka hlim ber trum alani atita a penkaro ate chung kwa chu anwa in Holsbrook khopanin an chuaka ka ruklai thang bo turan ni a an hlim em maya rang kachak alai chu awanga asum de chua dollar sang sari vel zet Whitehall dena chuan penkaro achu apuk tira penkaro achuan aleibarul turin le ranch thil mamo chi rang le turin anupui fanau zong a hruai veka nula te pani po chu kum nga chungin an thom hnomomo vel leitura anwa chuana hun masaber alani a an hlim dan turpo Whitehall dina chuan aswang tu newa tin hal an rifle chi rang a han en kwal vel tur te po Whitehall dina chuan amit thla in a hmu veka chung tiang taka mi te hlim na thlen tu ni a in ngai awangin ama po chu a hlim em boka heng tiang hun atan hian asum po alo khek ram ani ve renga penkaro ate an liam fel vek nu in Whitehall dina chu apin dan chunga ain kal khuma akor chung le aba rok kor chung thu anakara a poisa thu ruk chu ala chuak ta a bank atanga ruk sum thiang lim lo chu eng tia ti tur nge ni ang ti te angai tu a
thuruk pot thaberin ahreta a ti chuan pindan chung mun biru lai bera asum kol zong zong chu athuk ruta a nakin huna ero chuan bom chunga khunga bom chu pindan chuata chuan phum bo dei alaril ruk tho ani chutia asum kol ada bo hnu chuan a eng athol ta sot nge a asum thuruk po chu theinghil ri atum tlat boka pindan atang chuan a chuaka pencil le kha ala a penkaro a rifle ho tir chu akeng boka sakora chuangin penkaro teram chu fangturin a chuakta a chutiang chuan nili lai penkaro aram chung chu afang kwala bong rual amu apiang chu engzat nge anni achin chia zela aninga natuk zinga chuan penkaro ate then om hnaiber lo nei mi el ut light foot a chen na mun apanta a he pa hi hal ale rona ite pani khan an thian nei chun ni omin an soya chu baka el ut aram hi Olsbrook a chuan a chu sak theilowa leisak atum po in el ut a chuan a phal lo ani ti wait hold na chuan a sheboka chu wangin el ut a chu mu ve nge adu ani el ut chu a ina alo om hlawa wait hold an a kot zone awathlen lai chuan pona alo chuak meka wait hold na chuan tex brandon akania el ut light foot a ini angmo a hanti a ani chuan ni e lo chukte chi bai buk hlan che ka ha khlel to te asin tuna chuan penkaro an aroi tur dik tak mipa arwai fu ta ani hi alo ti a wait hold na chuan ka mu fu hlo chu kalom ngot mai penkaro ate chu an chungin Holsbrook panin an kala biak che ka du wangin kalokal ve mai ani a hanti a el ut chuan an kal tur thu chu hal akhan min thil ve boka ma se ka zo chian ma in min tlan san le tamai si a ati a wait hold na chuan penkaro a chuan aleiba te rul adua ranch thil mamo tam tak le atum boka midang te po indoor turin an kal ve nga lani kha ati a el ut chuan avalo mong ve ma se khoya ting nge poisa ani chu hriat kachak de uviau mai a hanti a wait hold na chuan tomstone khua a ko om line rang kachak kalai chuak ve a chuta ka chum khol chu penkaro ka phuk tirani katan chuan sum don na kong khat ni ve mai in ka hria cedar range tukaram thra hi kalahmungai lova penkaro po hian arin ain bong rual alanga ti po ka hreto bok bong sangli vel zet chu ala nei nge yang helai rawa hian hlok na satak mu tur omani chu mu turin le penkaro hi puiturin thei top chua katumani ati a el ut chuan urbale athiante ika hlum awangot po khan henglaya misual rustlers le sakoruk mang tam takhian anzam pha a na thatak i thok to ani misual ho hian henglai ram hi chua san vek pheisela chuan bong vul po hi a hlok pha sot nge yang ati a wait hold na chuan hal ale rona ite pani khan an thian thaber ni in an soi che a penkaro a thian ni em ti in azot ta chot maya el ut a chuan ni te meu mai hal ate u naw po khan an ngai na em che a chu wangin ka thian ini ve ngal bok ati a wait hold na chuan kalome penkaro te chung kotan kan tangrual don ti na aniang chumo ati a el ut chuan ni e anma ni puiturin i pe chen ka pe ve zelang atita a wait hold na chuan henglai hian engtinge ichin deuh ber ti in azot le a el ut chuan bong cho tur alfalfa kachinga kum khat chungot po in tonza aya tam kathar thei ani penkaro ate bong rol ei khop zan chu kathar theya chu a hriat awangin Olsbrook a point karam ki min chu sak atuma min lei sak te po atum boka ma se ala hlo chamri zel zongani hi ati a wait hold na chuan damrei adu chuan Olsbrook chu film khur deuh to se a tha ang tin bong lam chanchin i hrewe rengem ati ta zela el ut chuan hrete reng mai atanga zet
thlengin bawng chanchin hi chu ka hria ang ati a weight hold na chuan a that chu nangin bawng chinchang i hria a avul na turin pen karu an ram thatak anei bok si a kan hlo ting nge yang ati a el ut a chuan adik bok ma se sum kan mamo ani sum po chu nei ngot ma ila ala tok lo fo heng lai vela bong ruk mang le misual zong zong hi kan hnot bo vek angai dona chu chu thit ti thei turin hrat khokheng ni le thei tok tak ni anga yang atita a weight hold na chuan chu chu keima tuma da meiro in kop chu idu angem ati a lu ta chuan du te meu mai ma se khe thila hian ke chu lang ve lovin aruka i thian anga min da turin ka du che ani du na chan thatak ka nei bok heng lai vela hian thil chin chang kalo thlir ru zelanga misual bong ruksa da na mun te hriat kalo tumanga Mexican pa fa roi tur ka hrebok si a chutiang zong chuan ka tangkai theizok deyang tin dre kale harobin a pol te hi heng lai a chuan achim omber berte anni a anni pani la hi an in hal riau bok si a heng mi pani te hi chu ti dan ka ngai tu thei nge yang atita a weight hold na po chuan inga idan chu a thazok kani chu arukin kanin kopdonia ati a el ut a chuan man mo lovin fem khura taka kan che tanga yang pen karo a chuan bong engza chi ange ane zon chu masak vek angai don ani heng lai vela hian cowboy rin om tok mu tur anwang viau boxi a chu chu kan boina ber tur ani karing ati a weight hold na chuan chu tiang lam chu ka hupur vak lo eng anga that chiale lu lu le sual po ni se cowboy kho chu ka thunun thei zelin karing outlaw sual tak tak zinga po ka cheng rei to hle a ma se thatna enge mo tak chu an nei ve zela chu wangin siam that thei lo tur chu an omin karing thei lo na tho na konga le kong tin renga ma ka tong zelanga ti chuan cowboy ho chu ka thunun thei mayang sual bola piang ka hluma ka vau bok anga ka thu an ngai nge yang ati a el ut a chuan phur deuh mai hian Brandon iroi nge tur chi cowboy chu ka hria amak te e a hnuwa chuan engkim khi a fel le thluam mai thin ati a weight hold na chuan i thu soi chu ka hre thiam hau lo mai han soi fia te ati a el ut a chuan kum ni vel aral to in ka ringa kan ina hian cowboy pakhat silaya an ka na hliam tuar chungin alo kala kalo enkol damta a ming chu hogukin si ani a kanin ko ngai te ema an chung ko chanchin te min hril taveka an chung kwa chu neinung tak an ni thina ma se an van duai awangin an re thei ta hle a farnu chu anata vak maya a enkol na tur poisa an nei silwa hogu achuan bong aru a hral tangot maya a bong ruk chu mi in an hre chuaka hogu achu ramdanga atlan cheta a ama chu zaidang taksi ma se thun thin butut anei tlat maya puak rukka athiam riau boka ti chuan anung kholo tula tuna hian Pine Mound a thian paruk vel nen an khosa a khat tokin mi bong an rule zau thina midang ti ang phei chuan an hnok sak ve meu lova ma se an tan kong dang zo tur a om lo awangin ni khwa lo takin an la om tamai mai ani ati a tem pen karo bong po tlem chu aruk sak ve to nge in karinga ma se a hnuaya thuk turin hogu a hian pen karo a hi alapan ve ngai lo reng reng ani sual ve hle ma se a hlo mu na apu bong ruk sak chu hogu a hian adu don lo ni in karinga chu wangin pen karo hne na po nadilin alakal du mi alo ani karing anu le afarnu te alainat e mawangin pen karo fanu te hanbum vel po chu adu mi alo ani nge yang tuna hian hogu chu ruai thei nge in ka in ring ani atita a weight hold na chuan Pine Mound pan na kong chu min hrilla naktu ka kawakal nga lange Mexican pa fa po chu lo ruai nga la atra ang ati a kong chu anin hril ta nga la atuk jing khowar ve le weight hold na chu sakora achuanga
Pine Mountain panin achuak ta a kong tluanin apa hnena athutiam te kha angai tu a penkaro te chung kwa le anun na lo hum sak tu jekwili ni ta na thil ti sak ve atum na chu azual sau boka tuna hi chuan jekwili ni tan hlimna athlen sak thei don phot chuan thi po apoi salova jekwili ni te ta na thil thati sak chu apa hnena athutiam puitlin na kong ni berin aruat tatlat ani Pine Mountain khua alu hnu in Whitehall dena chuan dorlian ber atlo ma sapota dor ngak tu hnena chuan Tex Brandona ani thule penkaro a foreman thar ani thu asoya dor ngak tu chuan penkaro a foreman thar anti kha inmo kan poisa po tlem chu alaba asin aloti a Whitehall dena chuan azat han threchiang la karon rul nga lang ati a achuak le thuaya chumi hnuwa cho ei turin chodora alut le a aming le ani na chu asoi chuak le khera saloon apanta a saloon chung avalu lai chuan in hau thom ni om tak vin fe a in bia hi a hringa la mi pakhat hian chuak ula Pine Mountain khua hi ron tlo le ngai su a han ti a Whitehall dena chu a han hoi vel thuaya barbul do kana chuan mi pani hi an thu a pathumin an din hual boka tin sirle lama chuan latlei rol mel zet mai central mai hian chung mi panga telam khoi chuan ading ve a thin urdeu mai hian harobin nanga hno chhu mai tur kanilo a han ti a dokan ki la thu pahang lam deuh hlek chuan kinsi film khur turin ka hril to che kha nang le hiau te hian helai ram hi in chua san du lo zongin in chak lo hle ang ti in avauta a kinsi chuan min vauza mai lawang harobin alo ti a harobin a chuan ka vo satlia mai che anilo ati a kinsi a chuan i eng poi nge ka soi jeria poisa chu e bange ya ma se thin mei chapo ka tum lo mormons po kanibok heklo ati lai mekin harobin a chuan chutiang thu soitam su thil sual engte chiam tilo ma la itong tam lutuk po khi kaning reng heng la ya khi chuan kam tam lutuk wangin mi an thifo ati a kinsi a chuan itidik mol ang tuna keim ang chi hian ma ni in ven na tur puak ruk po pai velavin nunglam atanga ka in an thifawang om zenei deuh mai hian a han ti a harobin a chuan ka hril non le a che fem khur ro ti in avo le ta a kinsi a chuan ho mai ka hlau le nem che harobin puak ruk chu pai ve na ila tuna hian in be turin ka chawang che atita a harobin a chuan nang ang mi hring te hi chuan puak ruk hi in pian pui anilom ni pai le ulai in nei po ka hresep love a han ti a kinsi a chuan heng lai ram chua san tur le tha tura min vona chan hi ka hredu ani ati a engdang soi lovin harobin a chuan itong tam lutuk ati taringota kinsi a chuan iti due nang po itunga mi zong an tunga lom bandre ka hena ka soidu ati lai mekin harobin a chu a han thungi la ngoi chip chamro vinzet hian alo ti thuaya thil om dan chu a mu in Whitehall dena chu an bula awazuang chuaka puak ruk apoi chuak nga la tuma cheto su harobin fem khuro aron tita a dokan bula omte chu puak rukin atin kuala harobin a chu aphuzok maya dokan hnuai chuan puak ruk apoi chuak to ni hian alanga Whitehall dena mel chu ngun deuh mai hian a han ena tlangwal satlia mai ani loti po a mutlang ngal vek boka Whitehall dena chuan kinsi itu soilai kha soizom zelro Tex Brandona benglut zong tak ani isoi a han ti a Whitehall dena chu lom thu a hril zo in kinsi a chuan ka soizom emang harobin ka tu soi tur hingun takin lo ngai tharo CP bar bong rual iruk green kanyana ithuruk thu bandre ka nena ka soi wangin min huwa a heng lai ramatang hian min chua itumani kha atita a
puak ruk poi chu ka kin si achu kap lo turin Harobin achu a in sum rama a in sum chan po Whitehall den achu a hlovang ani nge a Whitehall den achuan kin si kalome CP bar chu penka ro bong rual chin chi ana ani chu ke hi a foreman kan hi hlau bok chi a han soi zom zel te khai ati a thu soin poi a khoi thui thei dan tur kin si a chuan a hre thiam ngal veka ti chuan chu bak soi tur danga om to lo atita a Whitehall den a chuan Harobin penkaro bong iruk chu ron kir le vadro ati a ma se Harobin a chuan kin si a kian dot a hril che ani kha mi hnai sai lo heng tiang thu soi hi tu ma in an oi chuang lawang dot lo chu soi tur nei hek lo ama le a ho te hian penkaro bong an ruwa an shal ani kha ka hre chiang alom an bong ruk sa chu keima nge hian ka le ani atita a in ring reng chungin Whitehall den a chuan kin si chu thudik ani em a han ti a kin si a chuan dike penkaro bong chu kan ru theu alom rulo tu ma an om hleinem kan mi apa chuan abong piang lim chin chia turin cowboy po arwai box silwa Arizona rama chuan chin chia na la pulo bong khela chin chia na chuma saber chuan an nei zelalom bong khela chin chia na in chu to chu karubik hleinem ati a Whitehall den a chuan Harobin dot isoizok ninge inalang atita a Harobin a chuan penkaro foreman Brandon amo ini Cedar Range a hian idam rei te ang chu ati a zadeu mai hian anuita a Whitehall den a chuan thudang soilovin ipuak rukha thlau vadro ti in avauta a Harobin a chuan ka eng puak ruk mo a han ti ha a Whitehall den a chuan ipuak ruk ikuta ihum lai kha mole mi a han ti a Harobin a chuan i hresualani chu puak ruk ka hum hleinem ati a Whitehall den a chuan puak ruk hum lo te chu hain min ring emni lo in rol ve lo phei ila chuan chance pe mi alovin kin sia hi ika phlum nge yang ati a Harobin a chuan nakina kalaka phlum thawang alati shrama chu vele kin sia chuan maidum nang kher hi zongin min ka phlum hau lowang eng huna po nang ne na in be tur hi chuan ka in pe reng ani alo ti a Harobin a hmel lan dan chu fel talo dewa a hriat awangin Whitehall den a chuan ipuak ruk khathlau vadro ti in avaunon le a amit meng atangin Harobin a chuan tum thalo tak anei ti Whitehall den a chuan a hria a ti chuan a bana awaka sakta a pindan chunga chuan puak ruk ri chu a thang khok na sa hle a tin Harobin a puak ruk hum lai po chu chuata chuan atari tabal meya Whitehall den a chuan kin si pona lova chuak ro ati a Harobin a hena thung chuan Harobin dot isoi chian zia chu ka fia ta ani hi puak ruk zong ilo hum nge yelom kanin mu le huna chuan hum ringot lovin i puak ruk chu met puak ngal tu ang che choti huna chuan tuna ka thil rin hlel bong ruk mang ini chian zia hi ka hre chiang to nge yang ati a